chale moi bernia kan sha te hi kan hmangai ber ti pek kan chak thin mitam tak chuan thil pek thatok tak dorlian mola le online ate kan zong na sa in kan hun kan khoral na sa thin hle ani kongdang le a chuan hetiang thil mania siam ngei mani kut chuak hi a hlu zwal bik em a tun chuma kan soitur po hi mi pakhat chuan abial nu chu an first anniversary lo thleng mai turatan thil pek hlu tak mai chu pek tumin angai tu ani a thil pek tur hi dora aleini anina chungin apart engemolai chu ama po in asiam boka hepa hi mi fel tak ani a ma se thil dik tak chu he a thil peka hian thuruk lian pui mai chu alo omru reng maya adong tu hian kumhni lai mai engma shelavin alo kol reng mai ani Australian to khat teriale ana ite chu anin kopna kum alo ve ta reng mai anin relationship na champha chulom andua toite hanlet lok ila kumli chung hian anin chen chatna aya thuk ma anin kopna nget tak chu atak taka chanti rin anin zomna po anget thahle ani an pahni hian hetia anin kop hi van nei anin ti don hle a amil po anin mil phian ani an first anniversary lo thleng mai tura chuan engthil nge ti tura anin po cha le teria chuan abial nu chu athil du tak present tumin arwa mana thil engemo thadeu siam sakape ka tumta ani thil siam thiam tak chu ani chuang lo nangin chu a hlutna ani nge aring ve tla thungani ti chuan abial nu tan chuan necklace chi siam sak aril rukta a ol ai lo hle maya chu na hau tak zet mai chu hun tam tak ba ka thorim angai hle maya in sit tak chungin a topa chuan asiam zo ta hlul mai ani a thiam le thei ang to ka asiam zo hnu chuan a shui a chein tur leiturin dor akala a ti tur om le chu a necklace siam le a orna tur a chein thun zom che anita Tasmanian ut atanga asiam ni in a quality po thave tok tak furniture le thil te deuh te cabinet vel siam nana an man thin ani a asiam po a hau tak re hle nge ani rong thim lam le atlet na enge mo hnoi po ni se a thadruk riau na chu ati kiam pha chong lawa he na thok hian a hun tam tak a khoralani reilo te nuwa chuan hetianga athil ruam man song hi a hlutna she thiam taka a thei to pa siam chwa hi alo pom abe seya engpo ni se chuta thil in phum ro a thu ruk chu abial nu chuan a hria chwa lo aring bok ani ti chuan chu a thil siam necklace a chuan thil engemoni chu ada ta a kumhni aliam nuwa thudik tak chu aron lang chuak ta chau ani an anniversary zan chuan zanre ei turin an chuaka chu hun chu rim taka alo tho ha pui a thil pek hlan na rem chang tak chu ani nge mai atira chuan azam ri ru hle a he akut chuak asiam ve liao necklace hi adu angem ti in angai to aru newa a thom na du ber ha in abial nu chu ama mutura aron kal nge ring ani a thil pek tur chu du lavin anin zomna a top phang ti chu a hlauri ru hle a cho an ei kham hnu chuan a topa teria chuan a thil pek a hlan huna abial nu ana in engtin nge ati angle tia ngai to chung chuan azam hle maya a kot ipte atang chuan zoi muangin an la chuak tu zala chu hun chu pek na hun rem chang ber ani abe se ani ti chuan ana I chu apeta a ana I chuan thil pek don chak na em po anei chuang lo nangin an mu che chu alo du in alo lom hle maya thil moi reu tak ani awangin a hnol lem lawa atan liao lewa hun le tha seng a siam chu ani wang chuan a hlutna azwal hle in abe seya anna I chuan chung thil an shat phei chuan mak ati in alom hle a teria po a tho huai tamai anna I po in lom takadongin engtiklai po in a orreng thina necklace pa ngai angmai in aru ka thil in phum ro awm ti shimya lavin a orreng thina ni keini po in kan ngai zong te hne na changin thil pek dong ta ila thil in phum ro a om chu kan ring mya lawang teria po in he akong hi atan ada thatna kong thatak ni in asia a arwa manna anga thil akal ze lai chuan thudik alolan chu ma chuan manro poimo tak ani a ma se thutluk na lian tak siam angai na hun chu alo thleng don mek zel ani teria chu amang angri ru hle a achan chu ana in asia chu awat adu lo ani har sati taka asol chu ave chuan
adu lo kong a zo tir ero lau hlea ma se chu thil in thu puanzar thei hun chu thatakin a ngak ta top mai ani ana I chu a necklace don chu adu in a thian te bula an anniversary a don ti in ti theiril ru takin a soi thina teria ero alo mang angin thil in phum ru an sha chwa mai alo hlau thin hle ani tum khat chu ana I chu a thian te nen video call nein an hlim hle maya ati thin dan ang thobin a necklace don chu a thian te chu an hmu vela a thian midwar tak te chuan an lo notice tawat mai ana I chuan thian thatak Sophia I aneya kumhni liamta a khan khopui chwa sanin an omna atanga hlatak Scotland a om to a anin ngai dun thin hleya alo bera thlakhata voi khatal video call ten anin bi thin ani ana I chuan chu necklace chu a orlo phal lo thina teria po alom ri ro hle ani jima te pula te le bicha a kalni khwa po in a orzel thina a bialpa in a kut koi liaw liawa a siam sak ani awangin a hlut hle ani hunte local zelin teria le ana ite chu vacation manga khoya emozin khothon andua hanjin wa vel chu chak viau thin ma se hun all an nei ngai mi ulo ani ana I chuan thlona a chuan chu a thil chak vak lo ani a thillom om tak chu Australia a chuan mun tam tak thlona a chuan kher ngai lova fan kwal tur atam hle a khochung fan kwal vel chu ana I du thu sa mani amai ro chu teria ve thung chuan khoya emolaya la tham ve taka zin kwal chu achak hle a mase ana I du thlanna in khochunga ba sakal kwal chu an ti tu ta zoka an kal ngai lo na mun vel fan an tumri luta ani an han fan kwal na mun vel chu nuam an ti in an hlim hle maya an share ring to tur hun du om tak an mang don ani teria po in nial rol levin ana I chu ata liaw liaw ama ta na piang ni hian a share a an holiday man me ka chuan an hlim dun hle maya ma se chutia an hlim em lai po chuan aril ru in teria chuan necklace a thil da ruk a shia chu a piangin a hlau thong thar le thin ani kong khat om le chu thudik tak shil shat mai te chu adu rum thina ma se han soi chhuana hun rem chang a humai si lo chumi kumvek chuan chol hmanga zindun chu an rial le a khovel mun sang sang tlo kwal po an chak hle ani ma se ana I chuan thlona chuan chu ala hlau renga chuti rwal chuan teria chu ti hlim adu boxi har sati takin thutluk na siamin an tlo ngai lo na mun tlo an tum ta a ngai tuana siamin an la kal ngai lo na mun Scotland chu kal chu an ti tu ta a ana ipo a chanu angai em om na mun ani awangin a phur le mai teria po in he hun hi necklace a thuruk in phum ro chu soina hun rem chang ani ngei donin a sia ani thlona a chuan an voi khat chuan du na tur ani a teria ero airport a security checking vel an ngai to chuan azam ri hle mai ma se wa nei thak takin tluang takin a hu phur em chu an paltlang ta hlo maya teria chuan aril ruwa arwa man siamin an kalna tur hmuna an kal huna chuan chu necklace a thil thu ruk chu ana I shiat lawalak chhuale atum ta ani hunrem chang tak azong renga kumhni lai aliam chungin chu thil dik in phum ru chu alang chuak lawa Northern Scotland puklam an tlo tum chuan soi chuan hunrem chang tak ni in a shileta ma se chu thil chu risky takani ti a shreng ani teria chuan a thil ruam man chu anin zomna ti che thei thil ani thei ti a shia ani ti chuan puk danga chuan kal zelin an hlim hle mai thok le khata teria chuan ana I chu rang taka a necklace chu phelwa turin ati ta thut mai engthil nge ni ta ana ila chu a shil hai hle maya teria chuan a iptia a chemte da churon phorin ana I ero amang ang hle maya ma se chemte chuan chu necklace chu an han kherta a an han hong che chu rangka chak zongbun ana in an mu che chu alom ngei mai chu tirwal chuan a thin urna sa hleya engtin nge hetiang thil thi alo ti sak the a preng dan zong song chu azota a topa chuan an che chuak ta tuna chuan necklace po azad ve chau alo ni ta ana I chuan a ring phal lul lo anin hual na zongbun chu a thi ora chuan alo om reng si ti chuan chu mun pu ka an tlo na hmuna chuan tirian chingchi in abun tirta a an hnim dun ngei mai
ti chuan ana inu le pa te pawh an fanu in mi thatak a hmu awang chuan an hlim ta hle ani